na po kan in cell phone kan thlem na impu mai the in tv a thlem na impu mai the frang de in kan soi te ang ti sen lum lai kan nia mulo tur kan mu tam lu tuk chuan ri ru dik lo kan pu mai tro chung te mut fel fai vek to rin lo te maya engeni movies in ena glema lo something keng kung lam aron thena achang tu nu le chang tu pa muin nom don tan ka chuan dik tak chuan khila ter off ti thara pol da kha aron kal than lo kem na rola tlan chuan a konga in hondan chu eng dang ani lo a practical lu tu I remote a khani kuta khan kem na rola tlan chuan a kong chu a om reng alom chung ti chu ka sei du a practical lu tu eng tin moi ti chuan khatianga e so so thadon lo itianga khe tlan chuan a kong chu hei hi ni mai BBC ani lo pon Animal Planet adikin tilutu kati tak tak tam tak chu khem na lo kala tian so lo ka le ta ka tu le don te tlan chu tlan tam mai lo chen ti hian lo te te akal ko nga kanom thata akal ko nga nom kat te chon min sure ang chu